Ole ama sain hemi channel hi ila subscribe lo chuan khonga I milo subscribe sak don nia. Ole tun lai kan zoram boruak redde umai MLTR tun ma tang to tun thlinga cover shiat lo ten lamora konsat an nei don ti kha kan shevek to ome MLTR te kha cover huwa pa milar le sai thiam tak tak an nia chuta mizoram mi ronkal an tum ta ka chuan MLTR lo lar tak tak laya lo ngai sang to tu na nu le pa tam tak ni to te chuan ticket booking kalve nge chu an tuma ma se chumi an thilti tura MZT te chuan lamwal fil hi November ni somni pakhat atanga ni somni paruk thleng turin function an lo buat sai ani ome music concert lame mo enging moti na tur in an nei nan lamwal hi an lo book to ti na ni chu ma se chuti lain MLTR concert an nei tur hi lamwala an du awang chuan MZT te nen chuan in beremin MZT te chuan rem changa lo la in biak rem dan an ngai to ta a chuta MZT lam chuan zai turin MZT in hnuai ami te deuh kha an select ta a omomi young fella Rebecca ZHP ka melody valal mangaya ziltwangpui le sayon te an ni performer hi dark li to daruk PM athan turan yome ma se chuti lain mi pui ticket le to te chuan tunlai kan zai thiam tharte zai ngai thlatur ni lovin MLTR ho zai ngai thlatura ticket le kan ni an tia ticket le sa sal tapu an om nual to ani chuti rualin kan zai thiam pakhat thuron post chuan mi pui ati thin ur in mi pui huat a lo khop mai thu post si han chiarila kal lo kha kiam pha don si lo in du tokin lo trol teu MLTR concert a ka zai thei tur ngot po van nei ka in ti to nen min lo la troi shep phei chu ka van nei te e min lo she lo tam takin min hriat pha sia ti in zirtwangpui chuan status alo nei ani ome he thu mi pui lam in an han hriat chuan zirtwangpui hi an dem tak zet mi chapo le mi duam ti tu po an tam to khop mai ole tuna kan zorama ai concert ron nei tur MLTR ho boruak hiam kan zoram mi pui te hi avuna khop maya abekin kan zai thiam te chapo zia le mi fel tam tak an om ti te po hriat thei towa ma se chu ti lain apoi ber chu tunlai kan zai thiam te hian kan nu le pa te kan pi le pu te lungoi na tokin zai kan vor thiam ti hi ni tunlai a chuan repar ti te hi kan ngai sang to emi ma thang thar phei te chuan ma se kan pi le pu kan nu le pa te chuan repar ti ver chu mo lamak saka an lo la da ya a boi thlak khop mai dik taka sei chuan ke po in tunlai kan zai thiam thar te la sak thi nungrei ka ti lova kar khat ka ni ba ka dai tak tak lo alar chuan aron lar tu ma se anua sak vak chi a om ngai lo chu wangin kan zai thiam ama kan zai thiam kan lo nei te kha tluk zo reng anom loin ka hria ma se engpo chu ni se hemi boruak hi thale tura ngai la ba ka mi zo te hi thil chi masalovin entir na video te po ni se kan en rual khan comment kan pe su chu tha a tha lo te kan tinghal su sofa chu tiang a ru ru siam ngal tur ni lofa en phota chuta ru ru ngai to na te siam phota comment phot tur ti kha she cheu tai la engma she lova engma la mulova a che zong emo a tha zong emo lo comment fak fak kha ching to lawang ti hi karon soi du ni ole zan tan chuan hemi zong hi ni phot te sela mut tui mang tha ve kule